Hello thian duh tak te u, lamang ka lo let leh ta e. Lo haw rawh, episode 5 na ah ka lo lawm leh vek a che u. In awm em? In awm em? Aw awm e, lo lut rawh, lo lut rawh. Nang maw teh hlawl che chuan i dam a maw? Aw ka dam alawm. Lo thu rawh, lo thu rawh, lo thu rawh. I i englo a nia Zari nu, i fanu Zari kha ka hmu asin. Engtin maw? Dawt i sawi em? Mi intih derna chi a ni miah lo nia aw. Fiamthu hun leh hun lo hi a awm bawk. I i i dawt min hrilh em? Min hrilh anih chuan i chak dawn lo nasa teh mai nia aw. A dik alawm, fiamthu lo e, ka mit ngei hianin ka hmu a ni. Zarinu, midang hrilh lovin nangmah ka lo hrilh hmasa ber che nih hi. Oi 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 ka fanu a la dam maw? Aw Paihte, Zari i lo la dam reng a ni maw? Ka va lawm tehlul em, mahse tinge i lo haw si loh Zari. Ni lo, Zari chu tu emaw bulah a awm a ni, Zari hi kidnap a ni. Tu in, tu in nge sawi nghal teh, vat vatin han sawi teh, ka thinrim lutuk a va han chak dawn lo em. Puliana khua an rohsan tak kha i la hre reng ang a, kha khuaah khan ni ka hmuh ni. Kha khuaah ngei khan in pakhat a lo la ding a ni. Chutah chuan a ni Zari chu ka hmuh ni. Tichuan ka fanu Zari chu i hmu a, i lo hawsan leh a maw? Engtin nge i theih zawk? Engtin nge i theih zawk? Eng mihring nge i nih a? Maw? Maw? Engtin nge i lo hruai haw loh theih zawk? Ka tum alawm, mahse ka tum mek lai chuan mi pakhat in atang chuan a rawn chhuak a ni. Chu inah chuan mi engzah nge tumkhawm ka hre lova, chhan tumin kal ringawt ta ila. Ka hneh leh si loh chuan Zari kan hmuhna khua a bo mai mai dawn si a tiin ka rilru ngaihtuahna a insual a. Tichuan, lo haw hmasak phawt a engkim kan khawtlang hruaitute hrilh hmasak phawt tha ka tih avangin ka lo haw a ni, min hrethiam rawh. Anih chuan he thu ah chuan kan uaime hruaitute lampang hrilh hre hmasa ila a tha lo maw? Ka ngaihdan chiah a ni. Eng pawh ni se fimkhur taka hma kan lak a ngai ang. Zari chu chutia kidnap a nih si chuanin ah information pawh fimkhur taka kan pek a ngai ang. A chhan chu he khua ah hian an lam tang an awm nge awm lo tih pawh hriat va ni suh. Chu chiah ngaihtuahna fing tak nena thil tih a ngai dawn a ni. Apa, apa, lo ki leh rawh. Apa, keimah apa, lo ki leh hram rawh apa. Apa, i tel loh chuan engtin nge ka awm ang? Apa, lo ki leh rawh. Apa, ka tih thiam Apa, i i i maw keimah thiam loh vek a ni. Apa. Apa, lo ki leh rawh apa. Apa, thu ka awih tawh viau vang, ka fel tawh viau bawk ang a, chuan ka leng tawh ngai miah lo ang, i phal loh chuan i phal hunah chauh apa ka leng tawh ang chuan maw apa ka duat tawh viau ang che apa lo ki leh rawh. Apa, apa, lo ki leh rawh apa. A nu hei thleng ka sil zo leh vek tawh ania aw. I va han fel thin tak e aw, min chhawk zangkhai thin teh mang e, i nula thunah phei chuanin ka hahdampui dawn hle mai che, i fel a, ka duat lutuk che, ka hmangaih che aw. A nu kei pawn ka hmangaih che, a nu nulat vat vat ka duh tawh e. Aw, teh ngut te chuan engati maw? I maw a nu ka nula chuanin maw buh te ka thlei anga, i buh thlei te a ngai tawh lo vang a, tichuan maw i hahdam dawn alawm. Tunah pawh min ti hahdam tan tawh lutuk alawm. Chuanin maw a nu bazar ah te chawhmeh ka lei anga, ha deuh a i kal a i inkhai pawr te a ngai tawh lo anga, keimah in ka khai vek tawh dawn si a, ka nula chuan ka chak dawn bawk si a tiraw a nu. Ni e, ni e, a dik alawm. I nula thun min ti nghak hlel mange aw. A nu, ka nula tunah chuan ka fel viau ang, tunah pawh hian maw fel min ti bawk si a. A nu, enge ka tih leh dawn? Kan puan pho kha a ro tawh ang, va seng ta che, fimkhur deuhin i seng dawn nia aw, i inchhuih palh hlauh ange. Awle, a nu. Apa, apa, lo tho leh rawh, apa, lo tho leh rawh ka tih chu, apa, ka fel tawh viau ang ka tih kha, ka sual leh a tih chuan apa min vaw hrep tawh dawn nia, apa, apa, apa ka ngai che. Apa, ka fel tawh dawn vel anga nge min kalsan daih a apa, ka fel tawh dawn ka tih chu dawt ka sawi lo apa, apa ka vin tawh ngai miah lo ang che. Tap tap in au ruai ruai che mah ila kir zai rel tawh si lo apa apa ka thiam loh a ni apa Ka dar hniang dar bawih te khawngaih ka li tum a lo len ka tum asin. Zaia lo la haw lo va, a pa thi hi a tuar leh lutuk a, a buaithlak a nih hi a tap a tap reng mai a, tunah pawh hian a pa thlanah a kal leh tawh a nih ka ring, hruai turin ka kal teh ang ka ti hei a tlai tawh bawk si a. Ka dar bawihte ka chhuang lutuk che nia aw, hmangaihna hi van ngah tehlul em ti hian i u fapa inbuaipui leh tawp zel chu nia, i phur hi a va rit tehlul em dar bawihte. Ni e, ka phur ri rit deuh asin. Min hriat thiam puitu nang ka nei che hi ka lawm tak zet a ni. Kan thenawm ka veng te lah hianin eng ang che harsatna nge kan tawh lah hian hre mang der bawk si lo a. Ah, a buaithlak teh zawng a nih hi. Eng pawh ni se, ka va hruai teh ang. A ril te pawh a ṭam lutuk ang. Ka dar bawih te kei chuan ka hrethiam lutuk che nia aw. Lo kal ve i rem tih chuan ka pawi ti miah lo a nia. Ai ai ni lo ve, a ngai lo ve, a zak palang Zaia te hi a zak zum reuh lutuk a, i lo kal ve chuan a inthlahrungin nuam lo a ti palh ange, a ngai lo aw. I tih tlat chuanin le. Pa, apa, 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 apa lo ki le rawh apa, apa, apa ka kawi che, apa. Ka u, ka u, ka u, hei fapa dawt em em zai hian en teh ka u, zai hian a ngai tak zet che sin ka u lo ti leh rawh ka u, ka u, ka u hei fapa hi khawngaih lo em ni i ngaihtuah thei em kha ka u. Zaya lo haw tawh rawh le, i awm rei tawh lutuk, haw le, haw ang le. Ai, apa hi ta awm, apa hi a hnuaiah hianin an phum alawm, apa bulah hian ka awm ve duh, apa ka ngai, thu ka awi tawh viau ang ani, apa hi kai tho leh rawh, ka sual tawh miah lovang ani. Zaya, i pa a thi tawh a, kaihthawh theih rual a ni tawh hleinem, haw teh, i haw teh ang. Ani ka haw duh lo ka tih mawlh mawlh kha, hetah hian ka awm ve char char dawn a, apa hetah hian a awm a, apa a kua har ang asin. Aw Saia, ka mang i va ni tang tehlul em, mang hi i tiang lutuk, i pa dam lai ni se thu i awih lo em em a, mang i tih ang a tunah i pa an boral leh a, thu i awih lo leh em em a, engtin nge hetia i awm leh Saia? Ani, ka tin ti suh, ka inchhir tak zet asin ani, hrehawm ka ti ve lutuk asin, ka inchhir em avang hian ka rilru hian a ani, ka pa ka lo tho leh se, ngaihdam ka duh ani, ngaihdam dil ka duh ani, ani. I pa hnenah ngaihdam dil i duh tak zet nih chuan a hringmi ang chuan tih ngei na awm tawh lo va, amaherawh chu fel taka nun i hman a ngai dawn a ni, i pa thlarau hian a thlir reng dawn chia, hetia lungngai leh tap. Ah, englai mai pawh a tap reng ringawt mai a i awm chuan i pa thlarau kha hlim dawn lo, hreawm a ti dawn lutuk ringawt. Chuvang chuan inti pachang la, hlim deuhin awm tum la, i pa in a hmangaih che a, hlim taka i awm a duh a, tin mipa naupang fel tak ni turin a duh che a ni. Chutiang chuan awm la, i pa chu a lawm em em ang. Ani, i sawi chu tak tak a ni em? Aw ni e, teh reng mai zai a, haw teh i haw ang ang, haw ang tih hian thu awi takin lo haw ve la, i pa chuan e ka fapa chuan thu awi tawh ni maw a ti ang a, a thlarau chu hlim takin a chawl dawn asin. Aw le a ni a nih leh i haw ang ang. Aw le zai a, i fel e. Anu, anu, ka ngai lutuk che, anu, ka ngai lutuk che nia aw, anu. Kim Bawihte, kei pawn ka ngai lutuk che, bang rawh, bang rawh Bawihte, i hmel tha em em kha che zo tawn, Kim Bawihte, bang rawh. A nu i maw ka mumangah te ka hmu nasa thei lutuk che a, a nu ka hmu tawh dawn lo che maw ka ti a. Bawihte, kei pawn ka ti che alawm, ka ngai thei lutuk che a, zanah te hian ka mu thei hleinem, ka let ka let thin asin, Bawihte hla deuh deuhah leng tawh suh aw. Aw a nu ka leng tawh dawn lo reng reng kimi angin maw inah ka awm ve char char tawh dawn. Bawihte i thianpa Zaia pa pawh a boral kha Zaia chuan a tuar khawp mai a hma khanin thu a awi lo thin a a len duh luat lutuk a a pa thu a awi lo va tunah chuan a tuar lutuk a a â lo chauh a ni a a buai ang tih te pawh a lo awm khawp mai. A nu ni maw ka van khawngaih em em, a nu keih chuan ka hmu leh theih che ka lawm tak zet a ni, Zaia chu ka khawngaih hle mai. Ni e, thu awi lo hi a pawi a nih hi tiraw, a pawi em a ni Zari, tun atang chuanin thu i awi tawh ang a tiraw. Umm, a nu keih chuanin i thu ka awi tlat dawn, i maw misualin min man leh palh ang a nu. Kianga i awm tawh hi tap tawh lo la, bang rawh le. Aw le a nu. Tlem a tlem ah kan hloh hlen lo chauh che lawm. Kan khawpa in hmu lo che sela chuanin i thi tawh emaw kan ti ngei ngei ang mawle. I thi tawh emaw ka ti hlen hrim hrim ang kei erawh chuan i la dam niin hriatna ka nei a, amaherawh chu khawtlangin thi anga ngaih i nih tawh avangin i thlan te pawh a awm vek tawh sin. A ni maw a nu. Aw ni e Bawihte, tunah chuan ah len i hrat tawh dawn lo bawk a tiraw? Hlauhawm engmah a awm tawh lo ve, i leng dawn lo va, ka hmuh phah lo va, khawiah mah i kal dawn lo va, chuvang chuan i bo tawh dawn lo tihna a nih chu aw. Aw le Anu. Ka dar Bawihte, innei tawh mai la, hetia i u fapa nangmah chauh a enkawl chu i tan phur rit a ni lutuk ange, ka dar Bawihte, keiman ka enkawlpui dawn che alawm. A, nghak a, ka tupa in a hre riau riau ange, hei a pa borual avangin a rilru an em em a, chuvang chuanin tawng fimkhur deuh ila a tha ang, ni e kei pawn ka duh alawm, mahse ka u boralna a la rei bawk si lo a, kan inneih te zawngin khawtlangah engtin nge khua kan hawi ngam ang ni, a zahthlak dawn em mai. Ka Darbawihte, an hrethiam dawn lutuk che Darbawihte, engah nge maw an hriatthiam loh teh lul ang che le aw. A khai nghak a, mite hian mak lutuk, mite hian maw lusun fate hi lungngai takin tap reng tur hian an duh alawm, an tah rengin aw chuti ka ti an ti a an hnem a, tichuan ngaihzawng emaw an nei a, an lusunna te a lo zia deuh tih khan a tuar lo lutuk an han ti leh a, chuti vel chu ni kan khawtlang dinhmun chu mak deuh a nia, chuvang chuan kan nghah deuh fan fan erawh a ngai hriang. Ka dar pawih te, nghak thei hian ka mawi nia maw? I zun ngaih hi e, an em a ni, ka hmangaih lutuk che hi maw? Awm ngaihna ka hre lo zawng a nih hi, i tel lo chuan darkar khat pawh hi a va rei teh lul em, dar pawih te. Ka awih em em lo ve a, kei zawng pitar ka nih tawh hi a. Ka tan chuan tleirawl ho ai pawhin i tleirawl daih zawk, i hmel a tha a, i nalh bawk, ka duh ngawih ngawih che ni, tiang khan tawng tawh reng reng suh, nula hnah khat. Tleirawl te te ho aiin ka duh fe zawk che tih hi lo hre reng ang che aw. A em em thin a che. Nghak a em em thin hi chu aw. I ti lawmawm thin mang e. Darbar te ho in nei tawh mai ang. Nghak a ka sawi tawh kha. Em em thin a tet tut che hianin a thil hi i ti tut tut thin a. I u thi ta kha ka tuar lo ni miah lovin maw ani te chu in hran daih a nia. Kan lo tum lawk tawh hrim hrim bawk a. Ni lo mi Darbawih te. Nia, nih chu a ni khawp mai. Mahse, Zaia hian a tuar thiam lo ang tih ka hlau em a ni. A hrethiam em em ang ka ring, naupang fel tak a ni reuh a. Aw ni, pasal min neihsan i tum em mi a? A, a, i tum lo ve, tum teuh lo mai ngah nge maw ka neihsan ngawt ang che le? Inneih te in sawi reng kha a ni, ka hre vek alawm. Khawvelah hian keimah chauhin ka mal dawn a nih hi a ni. Ni lo, chutiang a ni lo, Zaibawihte, i ngaithla sual a niang. Ani, ka hre vek alawm. Ani, ani, nang tal chuanin pasal min ngaihsan suh aw, engtin nge ka awm ang, ani. A teuh lo mai, Zaibawihte, i room ah kal rawh le, i room ah kal la, va infiam rawh le, awm hahdam rawh, i chau a nih kha, ngaihtuahna tha lo pui pui te i ngaihtuah ta mai. Ani, pasal min ngaihsan dawn lo tiraw? Aw, dawn lo, dawn lo. Hawi ha, he naupang zet hi zawng va han nghal reuh tak e aw. Ka dar bawihte thinlung ka hneh hman tep asin mawle ka fan ngei reuh tak. Ani pasal min neih sat miah suh aw, a pu lo leng tawh suh. Ngawi reng khan i room ah lut la ni mai, thil awm ang lo lo tuk te i lo sawi. A duh leh lo leng anga duh leh lo leng ro anga enge lo leng tawh loh tura khatia i tawngkhum ve ringawt a, naupang te te si. Ani pasal min neih san ka hlauh em a ni, ani ka tih palh. Hmangaih tur reng reng ka nei ve tawh lo a nih hi. Ka neih san dawn lo che ka ti mawlh mawlh a ni lawm ni? A pawi ka ti lutuk, a pawi ka ti tak zet a ni, a pawi ka ti tak tak a nia aw nghak a. A ho lutuk ka hrethiam alawm, naupang mai a nih kha, thinrim mah ta che, kha vang khan alawm nangmah chauh enkawl tur che ka ngaihtuah em em che ni. Nang hi chuan nghak a, engkimah hian min hrethiam a, ka lawm tak zet a ni, ka tana khuanu ruat dik tak zawng i va han ni chiang teh lul em. Khuanu ruat pawh kan ni meuh dawn emaw ni le, kan inneih hi a rem mawlh bawk si lo a, tunah rih chuan hun rei ka nghak thei che eng emaw le, hei tlangval senior ka ni ve tawh bawk si a, nang lah inneih i rem lo bur bawk si a, ah min tibuai khawp mai, ka rilru ngaihtuahna a buai zo der mai. Nghak a, ka tin ti mah ta che, ka hmangaih che a ka duh che a, kan inneih ni a her chhuak ve leh em em ang, tunah zawng kan chhungkaw dinhmun hian a zir lo em a ni. Ka dar bawih te, ka hrethiam lutuk che lawm, eng pawh ni se ka haw phawt ange, tin kan khaw lama haw pawh a hun tawh, nangmah avangin ka cham rei tawh lutuk ringawt, inneih zai kan rel dun thei bawk si lo, haw mai lo chu tih theih nge ka neih chuang ni, ka dar bawih te, ka ngai thin ngawt ang che. Ni lo, ni lo, min hausan suh, min kalsan suh, nghak a khawngaihin. A pawi ka ti, min hrethiam rawh, cham reng thei kan hleinem. Nghak a, lo kir rawh, khawngaihin lo kir rawh. A pawi ka ti, nupa kan la ni bawk si lova, haw mai loh te chuan kan thlen in te pawhin hnawk min ti lutuk ang asin. Nghak a, min kalsan suh, ti ngawt chuan min kalsan ngawt thei lovang, la awm rawh, kan khuaah hian la cham lul rawh. Chu te chu ka duh dan ber alawm, mahse a theih lo anih hi. Nghak a, lo kir rawh, innei ang anih leh innei mai ang. Ka dar pawih te, i fiam thu chu a ni em lo maw? Inneih chu i duh nghal tuk tuk em ni? Aw, nghak a, chan che hi ka zawm lul lo a ni. Tlangrel zawng ka phur mai na nge. Ka va lawm teh lul em, ka dar pawih te, ka hmangaih lutuk che. Tunah chuan englai pawhin ka hmu thei reng tawh dawn si che a, ka va lawm teh lul em. Aw ni, pasal min ngaihsan su ka tih che kha. Zaia ka tih palh a ni. Nangmah avang ringawtin ka khawvel nun hi ka ti che ngawt thei hleinem. Ka hmangaih ber tun hmain ka lo chan tawh a, chan nawn leh hi ka duh tawh hleinem. Khawngaihin Zaia, hrethiam ang che aw. Ani ka neih avang hian ka thlauh thla dawn che tihna a ni hleinem. Mahse ani, midang min neihsan ka duh hleinem. Zaia, ka duat ngawt ang che. Lungngai reng reng suh, i ni in a duat aiin a sawiin ka duat zawk dawn che lawm. Ka duh bawk lo, nanga duat ka duh bawk lo. Zaia, i zak lawm ni? Khatin ka pasal tur hi lo ti ngawt suh. Ka pasal tur ti lo la, ka pasal ti ta che. Tun atang hian innei kan ni tawh dawn a, kan cheng dun reng tawh dawn kha. A dik alawm. Apa, apa, ka ngai che, apa. Kim Kim, i nu in lo len a phal a ni maw? Len kha a phal ngai si lova, van mak em em. Aw, a dik alawm. Mahse, i lo haw leh hi kan lawm tak zet a, a nu in i ṭhiannu a khuar lutuk palh ange, va leng rawh min ti a, chuvang chuan ka lo leng a nih hi. Kimi, i nu hi a fel e, a chang chuan hau vak vak ṭhin che mahsela, i nu hian len a phal lo a, mahse i nu hi a fel reuh phian ka ti. Umm, a nu chu fel e, a nu in min hmangaih vangin ania len min phal lo, a hma te khan ka thin a rim thin em em a, mahse tunah chuan ka hrethiam tawh. Keipawh a nu in min hmangaih ve tho alawm, len ka chak lutuk kha kan dil hian min khawngaih lutuk a min len tir leh mai thin a. Umm, a dik chiah, i nu in a hmangaih lutuk che, khawvela nu zawng zawng te hian an fate hi an hmangaih deuh vek alawm, i nu pawn a ngaihin a hmangaih thei lutuk che asin, chuan maw i awm loh lai te khan a tap nasa thei lutuk a. Keimah vang vek a ni, ka thiam loh vang vek a ni, len kha ka lo duh thei lutuk a, Kim Kim, keini chu inkawm tlat zel ang aw kan inhneih a, ih kan in leh in in te chu inlen tawn a pawimawh lo e tirh. Umm, ni e, a ti ka lawm. E khai, Kim Kimi chu lo leng a ni maw, i va fel em em ve. Zari, i thiannu Kim Kimi hian a ngaihtuah thei lutuk che asin, i thiante zingah chuan i kawm tam loh ber ni mahse ngaihtuah tu ber che a niin ka hria. A nu Kimkimi chu a fel em alawm. A dik chiah, a ngaihtuah tak zet che a ni. Manganna leh harsatna kan tawh hian min hmangaihtu thian tha hi an lo hriat khawp thin an ti asin. Hei hi a dik a ti khawp mai, hei tunah pawh i thiante zinga lo leng hmasa ber a nih hi. Ka lawm e, Api. Lawm thu sawi ngai hleinem, i lo leng a, kan lawm lutuk zawk alawm, lo leng fo ang che aw i nun a phal chuan, tiraw, i lo leng anga, zai nen hian in inkawm thin dawn nia, hmun hla takah in kal a ngai lovang, inah hian in him a, chuvang chuan inah hian in inkawm dun thin dawn nia aw. Awle awle. Lo haw rawh episode five na lo tawp leh ta episode six na ah lamang lo let leh vek rawh u aw kawngaiin ka link te kha min lo sial sak hram turin ka ngen tak meuh cheu ni e tuna tan chuan mutui mang tha leh phawt u le.